Hello ahh hei vawiin chu kan vlog ve leh dawn a ni a vawiinah hianin picnic kan nei dawn a kan picnic dawn a kan colony leh hosteler ho kan picnic pui dawn a ih tunah hianin khawilai nge ka awmna ka awmna hmun in hre thei em aw city view a nia. Chhum a tam ang reng a vawiin hi hei khua ah a tha lutuk lo va mahse boruak a nuam tawk dawn a ruah a sur lo va nuam dawn khawp mai a chuanin ahh a theih ang ang kan rawn la kual ang a nuam takin hun kan hmang dawn turah ngai ila. Umm hei lang uar mai nuam dawn lutuk a zung duh anih kha aw no a naupui nuam a ti khawp mai hei a hrui hi a buai thlak dawn anih hi mahse a va berh dawn ve aw saw ka nu khi khitah khianin ah wholesaler ho leh pi dami te kan colony mi te ho naute te ho te an awm a hetah han hei. Ahh kan pa chaw te chu kan chhum sa a eirawng kan bawl dawn a umm hei mei vel an ti vel mek a ni arsa te vawksa te dal te bai te kan siam theuh dawn aw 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 hei thla te an la dawn a sangi nen an pi tu in an tang khawp mai. Thla an la kual dawn a khi ih eng nge tui cheng turin in warm up tawh hlawm nge la in warm up vak lo te nge tui chen tak a mi aw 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 tui kan cheng dawn chiang cheng chak tawp chuan u mapui kan ti fel vek tawh aw chuan hei muante i te aw khu khu lamah khuan khu thutna a awm a u sangtei te leh. Ka nu te pawh hei pangpar hi a vul mawi em em hlawm bawk ta a a pi dami i hah em ui kan aw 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 tui kan cheng ngam ang chu maw awii buai thlak e cheng ngam tur ah ngai ila ah. Aw hei an che suau suau mai nuam dawn khawp mai hei bai tur te an siam dawn a uma pui ten umm hei naupang ho chenna ah nuam an ti khawp mai. A khur dar dar tawh mai bawk si a rawn chhuak duh bawk si lo lai hi engtin nge kan tih ang aw saw ti maw pawh umm aw. Chhe naw naw thei a aw aw khawi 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 a hleuh kha ka lo en ang ui ui engmaw aw purun kha a tawpah buh nena bawl tur aw a tawpah. Ekhai va tui dawn ve ai engmah in tel na nge e nakinah maw aw hei arsa kut ah dal kan kan englo anga hetah bai tur aw aw van tui dawn em chu a pin a ko che tlan rawh kal kal rawh sawtah. An chhang chhe khawp mai vawiin chu. Ah hei he lamah ei leh in lampang ho. An din chilh ran mai ei tam loh an hlau aniang nge hostel ah An hniang hnar vak lo maw ni le aw. Wai wai bawl leh chhang. E khai khami lamah kha chuanin. Ai kha ka chu nakin ah bah ak rawh. A vawt ve hle mai. Naupang lamah kan awm a hei a nuam tawk khawp mai. Pidami nuam em? E ai a hleuh thiam hle mai a. Ui kan ui teh sawm aw a bauh reng mai ni. Nuam a ti len au ring khawp mai a tap tep tawh. Sairang nula chu e dan a dang bik hle mai a. Sairang nula chu a hleuh thei piap piap bik hle mai a. Nga tinge naupang ah khan in awm reng a. Aw aw a chawhmeh siam a hmin tep a rawn kal tep tawh. Aw ka nu pawh inphelh nasa khawp mai tawh a. Ka ka eng nge varak angin a mi tih. Khualum leh nisa leh uar phei se chu tawh. Maw? Aw a eng lutuk a mahse a lang in lang tha hlei thei lo e min rap bak suh aw bawihte. Naute tui ching dawn lo ami? An cheng duh lo em em midang buai kha cheng lo mai ang. Aw tikha chuan a nalh tawh lutuk. Hei eng lo a in chhuah mai mai la. Ah a bo ang. A har em mai. E a nghak hei helai hi rice cake a awm lo ei tir rawh nu i nuam i ti em in van aw. Pa. Aw tunah U Ronaldo leh a pa ih tu tu hleuh chak chak an ti dawn a ni. Eee hleuh chak dun ve aw. Hei kan nula ho in an thlir thap mai. Tunge tunge an tunge an tan ni. Khawi ngawi rawh a bul tangin a bul tangin. Hei kan mipa ho in an cheng ve e. Hmeichhia ho in kan cheng a. Mipa ho in an la cheng ve lo a tunah mipa ho in an cheng ve chiah. Bawkbawn alu chingit baihpawlh hetah hei arsa a awm bawk hetah hei vawksa eh tui dawn lutuk phuihnam nena tih hei dal tui dawn khawp mai saw saw lah sawn ball purun ball a awm bawk umm kan rilh ṭam tawh em umm an ei ṭeuh ang aw chaw ei tur. Hei vawiinah hostel leh colony picnic kan tia ih kal kan tha em em a kan beisei a kal kan tha a lawmawm em em a chuanin fashion pahin introduction han pek teh chiang lutuk tur pawh a awm chuang lo tiraw ih aw Hetah Pu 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 Zaua te hosteler an rawn kal ve thei a lawmawm em em a chuan pali tawh lo kal thei che u e pathum aw e mami hi ka lo chhiar tel char char lawm hosteler ve tur ang aw ka ngai char char a chuanin keimahni hosteler hi 11 an awm a mahse Pahnih an lo kal thei lo a, in entirin pakhat a kal a, chuan pakhat chu Sairanga a awm em em bawk a, chuan tuna kan tih chhan ve deuh pakhat bawk a chu naktuk hi Uma birthday hi a nia, mahse Sunday a nih bawk si avangin kan lawm kha buaithlak dawn sia kan tia vawiinah khan kan lawm advance a nih chu maw, chuanin ahh engtin nge ka tih leh zel dawn. Chuan ka nu U Maya nen sawi duh nei chuan sawi phawt se chumi zawhah ka nu in tawngtaina hun hmang se la e, ka pa in emaw ka nu in thu sawi duh in neih chuan in sawi ve bawk anga tunah thu tawi sawi duh kan neih chuanin in in hun tawi te hmawng lawk ang aw. Kan ruahmanna kha khawlum lai kha ania. A tuk a han tih mai kha chak awm a, mahse Scott te lo rush thin em em mai a, tun hunah khan tia zingkar atang khan dawhkan hlek chho vel lai in hre vek ang a, chulai ah chuan dawhkan rawn a siar siar mai a, kan tawngtai hi ka en chhang ta lo mai nen a, ka han hlia ka han zam bu a, mahse tlai ngai lo Pathian kan chungah a rawn awm a, tihian hun tha leh A mawh zawk mawh tak mai a hun takah kan ni chhiat takah pawh in eng nge in connect vek kan ni a, khalai kha a ni. sawi duh chu hei a pawimawh lai ber chu thalai te kan ni a, hlawhtling turin hostel ah kan awm tlang a, kawm hrang a mite pawh ni se tur hlawk. Chuvang chuan in rilru ah khan hlawhtling tum a, hlawhtling pawimawh lai ber chu in zirna hostel a in awm chhan kha in theihnghilh an tih hlauhawm a, chuvang chuan tunlaiah tleirawl hawk lak tak tak ten hostel a awm chhan hre lovin nawmsak nan an hmang a, ruihtheih thil tih nan te an hmang a, tiang khan tha lo tak leh nungchang tha lo tak mai ten tin WhatsApp ah te eng eng ah emaw ih Eng mawi lo tak takin tunlai social media an lang a, khatiang kha kan tih tur a ni ve lo. Hle pawh nula in nungchang a that loh chuan mi lui zat i ni tho tho vang. Chuvang chuan nungchang tha tak Pathian chu mi awm dan angin awm turin kan duh chu a, tin inhlawhtlin ngei theih turin theih tawkin lehkha inzial ka duh thin. Hei kan bawihte te zingah tunge hei ka hre lo tunge ha vawiin nih hi aw kim kim emaw. Kimkimi hi a lehkha zirlai ka hmu thin. Chu chu ni ka sawi duh chu a ni. A lehkha zirlai hi Pathian ṭih mi nih a ngai ṭawngṭai ṭhin duh. In lut dawnah te, in thawh dawn, in thawh dawnah te ṭawngṭai ṭhin duh. Chu chu a pawimawh lutuk in nun hruaitu tan a pawimawh ber a ni. Ti laia kha hei kan sawi theih tawk ni se a ṭha ang e. Vawiinah hian Zawlbuite nupa hma te ṭhian dunin hetiang program pawimawh tak mai in tan hostel ah tan liau liau an buatsaih hi a lo a ropui ka ti a. Ih a nachang an hria a, ih a lawmawm hle mai, nakumah te pawh ti zel sela, ih a tha in ka hria tih laia kha hei kan sawi theih tawk ni mai rawh se, ka lawm e. Kan sawi ve leh duh chu keimahni colony hi kan sawi ve duh hrim hrim a, kan inpawh tlang em em a, kan colony member chhungkaw tin te hi kan kan tangrual em em a, tuna kan picnic theihna chhan pakhat pawh hi Kan vai a tan rualna a a ni a, tih hetah sawi leh sawi hnu Vidani khanin ar pum rawn thawh tawp a, pawisa kan thawh bakah pawisa chhungkaw tin atang khanin thawh kan han ti ve bawk a, chhan chu picnic spot hman man te to ve tawh vangin leh chaw te tlaiah eng nge chawhmeh tui tak tak te ei kan duh ve vang khanin ti kha kan han thawh a, kan kan tang rual tlang em em a, lawmawm em em a, ih kan inpawh a, harsatna kan nei nih pawn kan tha deuhin kan inhrilh a, kan inpaizawn tlang zel a. U Mapui pawhin chhuna kan chhang ei te kha tikhan a tum ve bawk a, a lawmawm tak zet a ni tih kha kan sawi lang ve leh duh a, tihian inpawh tlang takin awm zel ila. Chaw hi in lamah kan chhum lawk, zinga kan hma khan kan chhum lawk vek avangin tlemin a dai loh deuh reng maithei a, mahse chawhmeh ka chaw thar vek a ni dawn a, chaw pawh chu chu cooker a chhum thar tho a ni ta, mahse kan chhum lai rei deuh tawh tihna a ni mai a, chawhma lama zinga chhum kha a ni ta maw. Chuvang chuanin tui deuhin kan ei anga kan ei teuh dawn nia. Try ringawt dawn lo a, thu tawi te ka sawi dawn a, lawmthu sawina kha chu kan sawi in sawi tawh a kha kha kan ring ang a, ka thu sawi duh chu hei 30 vel kan niin ka hria a, ka thu sawi duh chu Efesi bungruk chang khatna ah chuan naupang te u Lalpa ah chuan in nu leh pa te thu zawm rawh u, chu chu thil dik a ni si a, I nu leh i pa chawi mawi rawh, chu chu thupek tiang nei hmasa ber a ni. Chuti chuan i tan a tha ang a, leiah hian i dam rei bawk ang. Kan thih hma dawn chuan nu leh pa thu kan awi dawn lo ni chu. Chuvang chuan dam rei kan duh theuh. Nu leh pa thu kan awi ang. Nu leh pa thu awi chu Pathianin direct-in heti hian a thu hi kan awi thei lo, kan hmu thei si lo va. Chuvang chuan nu leh pa kha a aiawh turin Pathianin a dah a. Chu chu nu leh pa thu kan awih chuan i enge damreina a ni a, ka rilru awm chu ka rilru awm kan sawi leh teh ang. Ka rilruah chuan vawiin vawiin tlaia helai awm hi 30 vel kan niin ka hria. Vanrama inhmuh theuh tum ang u tih kha ka rilruah te a lian a nih chu. Chuvang chuan enge lehkha kan zir ang, a then chu kan inhlawh ang, a then chu office kan kal ang, kan thil tihna apiangah khan Pathian duhzawng anga kan awm chuan enge scientist mi ro India rama tawngtai zawhah chuan kan ding anga Lal Isuan tawngtai dan min zirtir angin kan tawngtai dawn nia. Pathian hnenah i lo In dawh sap sap a an ṭam tawh hmel hlawm khawp mai. Umm tih zawng kha ni leh phawt mai sela min lo en tu te min lo thlir tu te chungah ka lawm em em a hei kan programme neih na han ti teh chiam ila kan picnic na atangin kan haw dawn tawh a min lo en sak a min lo thlir sak avangin ka lawm em em bawk a ni bye bye umm bye bye vek u.